Ole movie kan thlir ho le tur he you won't be alone ti kha ani e khongai in like kha milom he sakle ram no ne kumzabi som pakwana hun la ya Macedonia ram lo langin naw pangrol khat hi anin biruk siaka nu pakhat yauna erong lo bol pa afanu nevena lo oimek chuan an ina naw panglo biruk tum ho chu alo chuaka naw pang ho ne na chuan midang ti boizok tura shilin ulfi tarin aizo vek tur thu in avozuya in chunga alu le nu chuan afanu trapo ngai sakman to lovin ai rong bol chu achunjom le ngalani anung lama olo chuka hriat chuan ain her ngalwata nevena bula meche pakhat vunsor bok tak lo ma hmurwal rol chuan arang takin a thingthingala nevena la bo turin angen ngal chunu Old Maria anti mai chuan naute chu adu ani lo thule athi sen tlem te chau adu thu chu alo hrila afanu chu atha mai a hlo wangin adu chuan afanu anga alak thei thu chu a hrile ta a Maria chuan nevena en kola hun khoral a peilo thule chilcha khum chau atok thuin alo chang le a yauna chuan nevena in kumsom paruk atlin thlenga ayan kol nuwa Maria hne na alan tur thu chu a hrilta a Maria po chuan remte in an thu tiam nem nge nan yauna ba na chuan chin chiana a siam saka Maria chuan naute po in chin chiana ani ve turani ti in naute ka chung chu ajin saka au bo mati chet sakta ani yauna chuan a hlo ema wangin nevena chu puk pakhat mun thiang lim nia an soi thina chuan a hruaita chu puka awm chuan doi thiam nu po khan aron ti boi thei to lo tura angai ani puka chhuwa san le hnu chuan yauna chuan trechel chul chungin ulfi tarin afanu alak bo thu chu khomi puite hriat ngei thei turin aw chhuwa puita ngalani kumtam tak alo liam le hnu chuan nevena po alo tleirol vele ta a anu po khan ni tin ei tur pe in atlo thin ani pon lama tong thoma hret awangin nevena chuan thom siam nan lungchu a churia mase pon lama mi chuan an hrelowang hlemai yauna in aron tlole trumin nevena hne na chuan ram huain aw bo mati chet saka wanga tong theilo ani thu chu a hrila mase nevena ero chuan chu tiang ni lovin a hlo ema wanga aw chu mang theilo mai ni in ain ngai thung ni kha chu puka anom lain yauna chu amu hila chumi hun lai chu in nevena chuan chhuwa tumta ani mase anu chu ron harin aron man le mana thinrim takin puk chhuwa san lo turle a chhuwa san ani chuan khomi puiten an po som vek tur thu chu a hrilta ani a himna tura do wangin han hau chiam thin ma se a hnuwa do takin a en kol le thin ani kumtam tak chung chu chulai puk thim taka chuan hun a hmangal towa ni khat chu puka chuan mu pui hi aron thlok luta man tuma awapan hnai lain a thlok bo le dai thong nevena kumsom paruk thlin na ni alo thlengta a anu ron kalain puka chuan mu pui aron thlok luta anu in alo hmu chuan doi thiam nu kha ani ringin no bo tumin avoma mu pui thloson hnu po chuan tha ngei tumin awm ta zelani yauna rakri a hriat hnu lokin samthur bum chungin aron lang le ta a pon lama zui chuak turin a hrilta ani ma se alo kerle hnu chuan azia dang ta hle maya nevena po chuan a hre thiam lo hle mai puk chhuwa san phal sak ngai lo tu khan a hroi chuak ta ani ni khuwa hriat tir ata avoi khat nan nevena chu pon lama a chuak ve ta a tira chuan a hoi boi ve hle mai in pakhata hian anin zui lu ta nevena in berama hmu chuan mak ati hle mai nevena hroi chuak tu nu chuan sabeng tung thatin athi sen chu a ina nevena oma chuan atin hriam taka thai sakin chila chak sakta a chumi hnu chuan nevena om chu mein a hliawa adam le ta vek mai ma se chumi hnu chuan akut tin te chu alo seita hle mai thung nevena te panni chu an kal le ta a chu nu chuan a oma tang chuan mihring tak sabung thren khat hi aron phora nevena nu kha thatin ama angin a in ti dang lam alo ni nevena hroi tu nu chu yauna ni lovin doi thiam Maria ngei kha ani chuta alan dan dik tak chu aron tilangta ma se nevena hian khovel pon lama ala hu ngai lo wangin engma a hre thiam hek lo le ngai that lo na po nei lem lowen azui ve zel ringot ani nevena chuan pon lam boruak chu nomati tan ve deuh to a ni khat chu Maria chuan sajuk pui thi sen a in hnu in nevena chu in ve turin a hrila nevena chuan a chhak le daya wangin Maria chuan kai konen a do lui tir ta a nevena chuan anu angai hle mai ma se pu ka om le ero adu to big lo anu athi to ani ti a hriat lo mai ba ka
ama po doi thiam ani ve to ti la ala hre hek lo Maria chuan Nevena chu ama ang ni ve turin a hrilin a vo pa renga ma se Nevena in duat taka sawa alo chul vela mo chuan Maria chuan tha sakin savathi sen chu a in lui tira in fia mai mai a in thi sen an ma mo zo tho chu a hril zui ngal zat chumi hnu chuan Nevena chu mi pakhat hian aron pana aram hnuai hmun fala nula lo om a mo chuan thlem thluk atumani ma se Maria ron langin chu pa chu a thatta a Nevena chu ben chor pa in ani na a hriat thiam thei lo awang le chu pa a be let lo awang chuan a zil tanek mai ani Maria in ati na sat po le yauna kha angai zual thin Nevena in sajupui du taka alo chula moin Maria chuan a chu saka a that ta dei mai in fia mai mai man ani lo thule in ti chaknan thi sen anma mo thu chu a hrila anu dewa Nevena chuan sanga aman veta a ma se ati chole ta tlat mai Maria in aron mo chuan thinrim takin in khualte hlem ringot boipui lowa thi sen do jok turin alo hril le a Nevena thinrim chuan Maria chu lungin avomta a chu chuan Maria chu ti thinrimin Nevena chu a soi saleta ani ata na tangkaina nei lo le a chil ti he khlon lek ani thu chu soin an khum hrep nuwa akal santa dei mai ni ma se Nevena chuan vaum zuin Maria chu ral khata tangin awa hmuwa Maria in sihala tha hnuwa a om chunga sihal ko chung chu thunlu ten ama chu sihala achangta deya Nevena lam aron hoizok nuin akal bota ani Nevena chu ama chawin omta chumi hnu chuan thingtlang kho pakhat hi ron thlengin meicherak thoma hria avakal hnai chuan meiche pakhat bosilka in nau hringlai hi awa hmuta ani ti chuan ni khat hnuwa kho chunga alut veta a abul hnaya local meiche nau pangin Nevena kutin sei tak a hmu chuan rak vak vak pain atlan cheta daya Nevena chu rang takin abiru ve ngal bok ma se naute trap thoma hriatin chulam chu apanta ani naute bul a thlen vele bosilka chu ron tlanin naute chu aron chu saka ma se ti palthirin bosilka chu a that tatlat mai Nevena chuan akor phelin bosilka ko chung chu a om ko a chu na thunta a Maria ti dan kha a hmoto tlatani a voi khati na ani bok a har sat angreng hle mai ti chuan Nevena chu bosilka alo changta ani bosilka mel le ruang am pu chung chuan naute ngai sak lek lowin alo in dilim vela ataksa a thikai po chu thupna changa hrelo a pasal nu in aron hmu chuan blanketin a khu ngal vata achunga enge thleng a zot ngal bok bosilka pasal po chuan mak ati hle mai an thenom pa la chuan a chula thalo ani arin thu alo soya bosilka pasal chuan Nevena chu aron beng chora anu in lo thelin a hroi hrangta ani bosilka bolpa chuan an chung ko boina chu tharum manga chin felchi ani lo thu a soya chu tiang thilvel chu Maria khan ral khada tangin alo thlir rengani a pasal nu kai hruaina in bosilka point in suk le hmunti fai erong bolte chu azir veta zela mihring ko sak phungpa ngai chu thiam chho ve zelin mihring ril ruput mang chi hrang hrang lungai mang an limle lomte pu aum zia hre ve tanta ma se a pasal ero chuan kut thak noinan ala mang chun zom zel tho trum khat chu an thenom pa in anupui kut a thlak lai awa hmuwa chunu chu awa pan hnaya zaizira bia in a pasalin kut a thlak te chu a entir ve ani zana chuan Nevena le a pasal nu te chuan an pasal te chu cho ani ma saktira meichia chuan an pasal te rong an bol sak thin ti a hreleta ani ma se meiche rual om khom na ero chuan zalen takin anam ho thin ti a hmu boka chung ho bula te chuan omin a en zirbel zelbok nui te chu an zirle ria tuna chuan nauten kolpo athiam ve tanta ma se Maria kharon kalin mi chung kwa saltang angmaya om chu mola ti thu aron hrila Nevena hniana chuan khomi puiten tunge ani an hriat huna an po som vek tur thu hredin lung oilo takin akal bole ta ani zan khat chu bosilka pasal chu achi khura aron luta ala hriat ngai lo thil ani awangin a that tamaya in mahalam kha ala hretlat lowani bosilka ko chung chu phorin alan dan ngai chuan omleta a atlan bota ani atuk zinga chuan bosilka nu in a hriat chuan a in sirin shroma tinge mai Nevena in uya hmu chuan vavel na ta na mang tangkai leta a tlangwal rual khat a hmu chuan an ni phungzir chiang turin ui taksa ang chuan a zui ta ani luya anin fiam lai te chu alo thlira
Nevena chu a hmel pa ngai anga in lanin luya chuan aron in chia ve ta ani an ron hmu theina an thawma han neya Boris a chuan aron hmu chuan aron pan ngal vat bok Nevena lo en dana hmuin Boris chuan beisei nei takin avakwa ma se achunga Boris san lona tum chuan Nevena chuan du lovin Boris chu a that le ta ani Boris a taksa hmang chuan khaw chhunga avakal ta atira chuan an kauna lama a kalve mai awangin khaw chhungi te chuan Boris nen an danglam na an hmulawani huan sam faile leile te chu azir vele a mipa angin ven thon nei hau lovin a khosa ve ta ani ma se naute lem akeng an hmuin khaw chung nu ho chuan aram huai pai no chu saktumin an ron holta a papakhat la chuan ulfi tarnen an muduna wanga ril rufim hlo angin aron soibok nu ho po chuan Boris a chu a hmel that em awangin ulfi tar chu aron kalle an hlau thong hle mai Nevena chu Boris salan danang chuan alo om tuang thei zel ria na thona hmuna awm lai chuan Maria kha aron kalle ta ma se Nevena chuan alo ngai sak thadu vak lowa Maria chuan midang taksa mang ma se tu ma abum theilo thu chu a hrila ma se Nevena chuan akal san ta dayani a ho konga chuan nau pang pakhat chu thing a e thian lo wangin apa ten an haulai awa hmuwa in chunga alu ve ma in thing ekle tur chuan an hrila Nevena chuan a puita ani atu ka chuan nu pakhat hian Nevena chu ama zui turin akowa in pakhata an lu hnu chuan chu nu chuan a thom hno phelin a thun tlum saka Nevena chuan ti ngai na a hriat lo wangin a do ve ringot mai ani ni tam tak aliam le hnu po chuan Boris sang chuan alo om zela nuam po ati hle mai ni khat chu nau pang rol khat hi tre chul chungin alam panin an ron tlana bilia khama atlak thu an ron hrila bilia a hmu chuan a tap ve ta hial mai athi don tho ti a hriat awangin a taksa chu a hmang le ta a khaw chhung mi an ron kal khom chuan bilia chu alo om to lo bilia I chung te chuan an ron zong hmu thuaya an mang ang hle mai bilia I taksa hmang chuan nau pang ni phung chu azir le ta a nau pang anga om chu nuamati hle ani an duat mai baka thil chi hrang hrang zirte le infiam te chu nuamati thei hle bok zana nau pang ho mutur chuan an pi hnena old Maria chanchin an zota ti hiana soita ani kumzatam tak lem to a khan Turkish ho chu an nun rong hle maya an khu a tlangwal ho an tha sak veka wangin old Maria chuan puitu tur mi pa anei talowa apa nen chawa omen nachitin reng an thok bok ni khat chu mi pakhatin ram sahel a elai awa hmuwa Maria in a hmu vele akal ta daya Maria chuan ulfi tar ani ti a hriatin awa le a pasal tur zan sak turin awangena ma se alo ngai sak du lowa Maria in a dil le tak tlata wangin a oma hamsakin chil a chak khuma akal san le ta dei mai ni chumi hnu chuan Maria chu pa ngai takin ala oma ni khat chu an ina chuan mi pakhat lokalin a fapa ran pui turin aron soma awa thlen chuan an fapa dam lo na tak omna chuan an hruaita ani Maria chu man betin an fapa chi thla nan chuan man an tuma ami pa ni na manglowa a thi chu an du lawani an dana chuan mi pa anga chiar thei ani don tlat lo mai mi thing tura hrilin meiche fanei du lo anom lo thu chu an hrilbok ti chuan an do thlak lui tirta ani atu ka chuan an fapa chu an phumta a Maria chu mi te chung ko sual na tuar tu a atangta ani nirei vak lo hnuwa Maria dam lo chuan bong thatin athisen chu adota a ma se an khuwa mi te chuan an lo hretlat mai anung chungin an halta a ma se athilowa a hmele ro chu a serna sal he thung kumaloral zela Nevena po bilia I angin alo om chunjom zela tlangwal pakhat zovan nen po anin kom ngei hlea zovan hi tlema atuai dewa wangin midang te chuan an chhainom na thei lebok Nevena po in anga event deu renga boina le har satna anei chuan apui zel thin ani trum khat po Nevena chuan la hlum aron rol ruka ma se zovan chuan aron da let le ni khat chu Maria khan ron tlo le in Nevena chu an la hriat chhuat tur thu aron hrila zovan ngei chuan meipuya apailu tur thu aron soile ta ani nirei vak lo hnuwa zovan chuan in nei puya asoma ti chuan in nei turin anin buat saita a hlim taka anom lai te chu ral khata tangin Maria khan alo thlir le ani loi that zana chuan Nevena chu nupui tha ni dante an hrila apasalta na rongbol tur ani thu te chu an hrilani zovan ron kal hnu chuan athom hno alo phel ngala achunga atangta hmia mai ani chuta tang chuan zovan chu adu le zual hle mai
an hatok lai te hi a thlir deuh reng mai ani tuna chuan zovan anga tum lowen akia nga chu a thlang ta jok ani nu pahlim tak ani chhota zela anin kis lo le an nui dun deuh reng to mai ani trum khat chu an mut dun lain zovan chuan nevena kutten hriam tak nei chu a hreta a nevena ini na dik tak chu a hre chuak ta ani ma se zovan chuan ani nang ang chuan a poma nevena in nawa pai nu phei chuan adu na chu apung na sale zual hle ani ni kha chu zovan chu a ho hun pa nga ya aron holo tlat maya nevena ngai thalo chuan a zong ta a pon lama vayanin vok ngowa thisen kai azuk mu chuan chu vok chu azui ta a zovana thisen ne na lole dreng chu awa muta ani chumi nu chuan zovan thi chana chuan nevena chu an pu deuh tlat maya an kho a chiat na thlen tu an nga ya then fai an tumta ani nevena chu lungai lo tura hrilen midang po then fai vek an ni tur thu chu an hrila ulfi tar chu midang ik sik tu ani awangin alaka in then thiang hlim an du ani ti chuan a khopum chuan anin thian fai ta a thatam tak nuwa nevena po chuan nawa veita a anei vele kongka le tukver zong zong a khar ngal vek bok Maria Khan aron ti boy mayang ti hlawin theitop choin a fanu chu a venga midang te poin ven pui ve thinin nevena fanu chu tu ma ti nat an phalo thu an hril ve reng ani zan khat chu chol hadam turin an hrila amu veta ani amu manga chuan Maria Kha alo hmuwa aron har chuan a fanu chu hlim takin alo la om ti a hmu chuan alom hle mai tu khat chu tuat hingla a ajing chuak lo hole lai chuan anau om tu chu alo thireng maya a fanu bula Maria lo ding chu aron hmubok Maria chuan nui so chungin a fanu adu chan chu alo zota nevena chuan hrepui chu in kel chu a chek hluma a thisen chu a in ta a fanu oma chuan a chil chakin ata nge ani zia nem ngeta a fanu nunna chu a chan himta ani chuti lai chuan Maria chuan trap chungin alo ena nevena in ol sam taka ati thei mai chu mak ti takin alo zota nevena chuan changlowin Maria chu akut tinin a ham hal mol mola Maria po chu a thi veta ani thisen bol hu zui chungin a fanu chu apoma midang taksa alo man to hote chu ami thla aron langta zut zuta hring nun hreom tak a man nu in a fanu nen an hmalam hun be seina thar anei vele theita ani